Vawiinah hian Pathian Thlarau Thianghlim timit suh u, Thlarau Thianghlim timit suh u tih thupui hmangin Lalpa kan pawl ho dawn a ni. Tawngtaina tawite i lo nei leh ang u. Lalpa vawiinah hian kan mamawh ber chu nangmah i nia, i Thlarau Thianghlim a nia. Nimahse chu chu hre reng chung siin Thlarau Thianghlim aia ngaih pawimawh hmasak zawk te Lalpa kan nei fo thin a, min ngaidam ang che. I hnenah kan za in kan rawn inhlan a, kei pawh Lalpa i fate min sawm leh min beisei angin i rilru zawng zawng, i chakna zawng zawng, i thlarau zawng zawngin I hmangaih tur a ni tia min sawm ang khan Lalpa thinlung zawng zawng i hnenah ka rawn i hlan a, nangin min pui ang che. I ropui nan Isua hming in chung chu kan dil e. Amen. Kan Bible chang thlan han chhiar nawn leh ka duh a, thui deuh zawkin Thessalka thawn khat bunga chang 19 atangin 23 zo chhiar ka duh a ni. Thlarau chu timit suh ula, thuhrilte hmusit suh u. Engkim fiah zawk ula, a tha apiang pawm tlat ula, sual tinreng lakah inthiar fihlim rawh u. Tinremna Pathian ngei chuan in pum in tithianghlim cheu rawh se. Tin in thlarau leh in rilru leh in taksa chu kan Lalpa Isua Krista lo kal hunah chuan Sawisel bovin a pumin humhimin awm rawh se, a puma humhimin awm rawh se, a thuthianmi Lalpan malsawm rawh se. Amen. Alexander the Great an tih Lal ropui tak mai kha Lal Isua Krista pian hma kum 300 lai vela Lal kha a ni a. Kha Lal kha indona chak leh thil ti thei em em mai a nih bakah a nun lehlam pang en chuan lal ngil nei tak, thil phal tak, vo phal tak a ni an ti tlat mai a ni. Chu Lal Alexander the Great chuan kum tin ni khat hi ram mite tan an duhzawng apiang dil theihna hun a siamsak thin an ti a. Chulai chuan mi zawng zawng ni lovin random in a thlang thin a, mi vannei zual bik te chu thlan fuh an ni thin a ni. Tichuan lal hma an va kal a, an duh tinreng an dil thin nih chu. Mi tam tak te chuan engte nge an dil? Ei leh in tur an dil a, sil leh fen tur an dil a, sum leh pai leh damdawi te an dil thin a nih chu. Lal chuan an dil ang chu a lo pe zel, lo pe zel a. Mahse kum khat chu Mi pakhat lal ina a thlan fuh a chu lal hnenah duhzawng dil tura va kal chuan lal hnenah direct in an kal thei lo a, lal rawngbawltu a hma pakhat a awm a, chu mi hnenah chuan an dil a, ani chuan palace a dil a ni. Palace chu Mizo tawng chuan lal in kan ti mai thin a ti rawh u. In lian in ropui tak mai ka duh, chu chu lal hnenah min dil sak rawh a ti a. Hnathawktu chuan I thil dil hi i hre lo a ni. A va at thlak ve. Chutiang chu tuman an dil ngai reng reng lo. Sum leh pai te, sil leh fen te, ei leh in tur te an dil alawm. Lal in ropui tak dil an awm ngai lo. A pek pawh lal e pe dawn lo che, a sawi pawh ka sawi sak thei lo che chutiang chu a ti a ni. Mahse, chu lo chu dil duh dang ka nei lo. Lal in ropui tak ka duh a, chumi chhungah chuan dawhkan lian tak lal in min buatsaih sak sela, ei leh in tur te pawh dah vek sela, a chhan chu thiante thian rual tam tak nei ka ni a, intihhlimna te chawhlui kil ho te buatsaih ka duh, chu chu lal in min tihsak sela ka duh ni, dil ka duh a ti tlat a, ka ka dil sak dawn lo che ti tlat a, ralkhat a lo hmutu lal chuan An inhnial deuh leh hmuh khan eng nge ni ta a han ti a, chu rawngbawltu chuan hreh tak chungin lal lam hawi chuan a va kal a, a bengah khan a va hrilh ru a ni ti zawi te mai khan, Lalber, ka thu hrilh tur che i pawi ka ti khawp mai. Midang ang lo tak maia thil dil tur che hei a lo kal a, Lalin a pe dawn chuang lo che ka tih pawhin a dil lui tho tho a, Lal in ropui tak ka duh a ni. Chumi ah chuan chutiang khatiang awm se tih kha dil zawng zawng kha Lal khan a hrilh ta a. Lal chu ngawi vang vang a, a rawn nui ta sak mai nen ti. A diltu pa lam chu hawi a, I dilna chu tihhlawhtlin sak i ni e, ti ta a nih chu. Chu a rawngbawltu chu a meng phawk ta, A va mak ve, engtinge chung chu i tihsak theih engvang nge nia? ti han zawh khan, Khang min diltu midang zawng zawng ei leh in te, sil leh fen te, damdawi te, khang nitin khawsak mamawh min diltu zawng zawng te min dil kha chu lal kei ang ni lo pawhin an tihsak theih a nia. Mi neinung deuh ten an tihsak theih kha min dil thin a. He pa thil dil erawh hi chu keimah chauh in a min ka tihsak theih emaw lal ka nihna lantirtu Lal ropui tak ka nih lantirtu a nih tlat avangin a thil dil hi tihsak tur a ni tiin Lal chuan a chhang a ni an ti. Tirhkoh Paula chuan hetiang hian min lo fuih a. Efesi bungthum chang 20 ah khan, Tichuan keimahni a thawk thin thil tih theihna ang zelin kan dil leh kan ngaihtuah zawng zawng aia nasa zawk ti theitu hnenah ngei chuan Pathian hi engkim ti thei a ni a. Kan dil zawng zawng ai pawh thil ti thei zawk kan mamawh a ni tih kan hriat ai pawh thil ti thei zawk Pathian kan neih si hian Engvang nge ringtute hi kan chauh thin? Kohhran hi engvang nge a chauh thin le? Kan Thlarau Thianghlim chante engvang nge a mit leh thin le? Tih te hi vawiin hian ngun taka kan ngaihtuah tulin ka hria. Pathian nihna hi kan hre chiang lo em mi niang? Unau duh tak teu, hun nunungah kan lut mek a ni tih kan sawi thin a ti rawh u. Mahse, kan inbuatsaih em le tih hi Kohhran hi in en ta ila. Kan inbuatsaihin kan hria em? Hun nunung ber harsat manganna tawp khawk a lut turin Lal Isua Krista hmu mai tawh turin kan inbuatsaih em le? Thil chiang tak mai chu maw, tun ang zel hian hun hnuhnung chu kan lut chho ang a, Isua kan tawk ang. Khawvel thil thleng mek kan thlir leh Pathian lehkha thu leh zawlnei ziak atang hian tuni hun hnuhnung ber chu a ni ta tih kan ringhlel ngam dawn em mi? Chhinchhiahna enge kan la beisei tur la awm cheu ang le? Beisei kan la nei em? Lal Isua lo kal a hnai tawh lutuk tih kan hriat theihna tura chhinchhiahna beisei kan la nei em le tunah hian? A awm tawh lo ni tir u? A awm tawh lo. Zawlnei chuan hetiang chhinchhiahna pawn min ti harh zo lo a nih chuan Sinai tlanga kawl phe leh khawpui ri leh ṭek tla pawn an harh chuang lo ang a lo ti tlat mai. Chuvang chuan tunah hian Thlarau Thianghlim kan chan te hi a mit tawh em le? A la nung reng em tih hi in enfiah a va hun tawh em tih hi vawinia ka thinlung chhungin a rit tak meuh meuh a. Keimah pawhin chu chu ka mamawh em em ni tih ka inhria a. Tunlaia ka tawngtai hla chu, Lalpa, keimah hi Thlarau hian min ti khat phawt mai rawh. Kohhran te chu vei tur ka ni e, Pastor nihna atangin. Mahse midang vei ai mahni in vei hmasak hi a pawimawh a ni tih ka hria ka chiang a, chu chu Lalpa ka dil a ni. Lalpa thlarau in min ti khat phawt mai la, min ti nung phawt mai la, chu chu kohhran ah lo lang mai dawn a ni tih hi Lalpa ka dil a ni. Unauteu, tun ang hian hun nung kan lut dawn. Tuna ka dinhmun chiah hi hun nung ber lut tur leh Isua hmachhawn tura ka inpeih lo a nih chuan tunah ngei hian vawiinah ngei hian ka inhlan thar a ngai a ni. Hun tha dang nghak thei kan ni lo unau teu. Hun tha dang kan nghah zel chuan nghak zel chungin kan lut dawn chiang khawp mai. Inbuatsaih van hun em? Pathian thil tih theih zia hi tunlai Sabbath School zirlai kan zir hi kan kohhran mithiam John Peckham a ziak. Lehkhabu tha tak tak mai kan zirlai lam hawi hi a ziak nual mawi a. John Peckham a hian sual leh tha inbeihna pawh kan zir nasa tiro. Pathian thil tih theih zia hi. Ringtuten kan hriat ai hian Setana hian a hre chiang zawk ngei ang le. Ringtu tam tak ten Pathian thil tih theih zia kan hriat ai hian Setana hian a hre chiang zawk mai thei a ni tiraw. Pathian thu te hi a hre em em mai a. A chawl ve bawk si lo a. Keini hi kan inthlah dul thin a ni. Testumi volume rukna phek 42 ah khan ti hian zawl nei lo sawi a, He khawvelah hian Pathianin a kohhran tluk a ngaihhlut a nei lo a ti. Kohhran aia ngaihhlut Isua'n a Pathian a nei miah lo. A chhan chu kohhran hi Isua Krista taksa a ni a. Isua rawn thih chhan thlarau bo chhandam hna thawk chhunzawm zel tu Pawl ho a nih tlat avangin Pathianin kohhran hi a hmangaih em em mai a ni. Hei hi Pathian lehkhabu thianghlim a kan hmuh chu a ni a. Mi a pian thar tak tak chuan, Isua Krista a hmangaih tak tak chuan kohhran hmangaih loh a theih loh. Kohhran hmangaih loin Isua chauh hmangaih a theih loh a ni. Lal Isua Krista kan hmangaih tak takna hi kohhranah hian a lang ngei ngei tur a ni. Lo chik chiah rawh u, General Conference, Local mahni kohhran local do te, Union do te, Division do te, General Conference do te an awm fo a. Tunah pawn YouTube te hi media lam te hi en ta ila, Kan GC President sawisel ngawng ngawng mai, GC Administration sawisel thusawi tam tak a awm a ni. Mihring ve tho an nia an famkim lawng tih sual te pawh an nei ve thei mai thei maw? Sualna avang ni lovin mihring nihna avangin famkim lohna avangin. Mahse khatiang sawisel kha Lalpan a phal lo. Pathianin a kohhran sawisel hi a phal lo. A chhungah chuan mi famkim lo te te awmkhawm kan ni a. Mahse Kohhran kal dan sawichhiat reng reng hi Isua sawichhiatna tluk a nih avangin kan fimkhur ngai a ni. Local do te Union Division GC do rawngbawlna reng reng Lalpan mal a sawm ngai lo. An zuih ral zel. Chu chu hmun tam takah kan hmu fo tawh a ni. Chuan Kohhran hi Lalpan a hmangaih a. Kohhran hi Hla buai te kan neih kha Krista leh a kohhran kan dam chhan ni se. I dam chhan eng e? Krista leh a kohhran a ni dawn lo ni. Kohhran hi engtiang takin nge kan hriat, kan ngaih pawimawh? Chawlhnia kan rawn inkhawm chauh hian kohhran hi kan hre chhuak te ni palem. Kar tluanin kohhran kan hria em? Kohhrana ka mawhphurna eng lai pawhin ka hre reng em? Ka nuna dinhmun luah tu ber chu Krista leh a kohhran a ni em tih hi vawiinah hian zawhna ka siam duh a ni. Tlin lohna tam tak ka nei ka inhria, mahse kohhran hi ka hmangaih Krista avangin. Ka unau duh tak teh u, chu chu Krista min kohna a ni. Kohhran hmasawnna tur, a thanlenna tur kha Lalpan min hruai tum dan a ni. Baptisma kan chan dawnah Isua hma, Pathian hma thu kan intiam vek a. I sawm pakhat te, i thil hlan hmang te, i thil hlan hmang te leh i theihna hmang tein kohhran thanlenna turin i intiam em tih kha a ni. Pathian hma intiam baptisma kan chang a, ban pharin Lalpa hnenah kan inhlan leh kha tilo. Ente hei biakinn kan innei te hi a van lawmawm em? Hengte lawmthu i sawi ang. Lawmthu kan sawi dan tur chu tunge aw kan upa te zinga mi kha a nia Pu Sang hi ni hial em le? Biakinn sak laia pastor i nih hi a lawm awm khawp mai tiraw a ti a maw? Biakinn sak laia pastor i nih hi i ni hlawh i ti em? Tia ni hlawh ka inti a ni. Ka theih tawp ka chhuah ve. Ka ngaihtuahna, ka thahrui, ka hun. Chutiang chuan kan chhuah dial dial a kan za khan. Sum leh pai a nuaih tel kan seng a ni, a nuaih tel teh meuh maw, kan neih phak loh kan thawh a ni. Khang zawng zawngah khan unau te u lawmthu i sawi ang u. Lalpa ah lawm tur kan ni. Kohhran than lehna tura tih theih kan lo nei ve hi Lalpa malsawmna a ni. Chu chu kan hriat chian chuan maw rawngbawl hi a nuam em em mai a ni. Chuti a nih lo a maw, ka mawhphurhna te, kohhran tha len tur ka tih theih ka tluan a ni tin ei bar zawn a hna ka thaw vanga. Ka theihnghilh vek a, chawlhni lo thlen dawn a kohhran ka hre chhuak leh ni kha chuan kha kha dik lo. Kha kha Isuan min ko chhan, Pathiain min ko chhan kan thelh a ni ang. Eng hna pawh thawk ila Isua nen kohhran hre rengin kan thawk ang. Eng pawh ti ila kohhran hre rengin kohhran hmasawnna tur, thatlehna tur hma ngaihtuahin kan thawk ang. Kohhran hi kan hlim tlang em? Thlarau nun chau te an awm em? Kan vei ber lo ni zel rawh se. Sangni 18 khan Ellicott City-a ka va inkhawm a, chutah chuanin Pastor Marcina zan thu a lo sawi a, a lehkhabu ziak The Missing Power tih kha min lo pe a. Chulai lehkha ziak ka chhiar a, hetiang hian a sawi a, America ramah hian kum tin biakinn sangli vel khar mek, khar zel a nia. Kohhran thar din biakinn thar sak kohhran thar lo piang erawh chu sangkhat vel ang vel a nia. Chuti nih chuan kum tin kohhran sang thum America ramah hian a ral zel a ni. Chutiang bawkin pastor te pawh rawngbawlna atangin kum tin a sang tel an bang. Harsatna chi hrang hrang avangin pastor te hi rawngbawlna atangin a inhnuk dawk a ni. Engvanga chung thil chu lo thleng nge tih te zawhna a siam a. Hetiangin tehkhin thu an sawi a, Microsoft siam chhuaktu pa Bill Gates a hausak zia kan hria. Bill Gates a hi a tu leh fate hian chaw khawn ta a sela, an inhmeh lo viau ang mawle a ti a ni, a dik thereuh. An dam chhung pawn ei sen tawh lo tur an pu Bill Gates an a khawl sak vek tawh tunah hian. Hna thawk lo pawn awm sela, an ei tur, ei bar zawn tur, silfen lungngaih tur an nei tawh lo. Bill Gates a tu leh fate hi chawkhawn tur an ni lo. Chu chu Kohhran a rawn tehkhin ta a. Pathian Kohhran hi engati nge thlarau-ah te hian kan tlak hniam leh thin? Engati kan phur sar loh? Engvang nge ni ang? Kohhran neitu chu Pathian a ni a, Thlarau Thianghlim neitu pawh Pathian a ni a. Ama ta a nih si chuan enge tia Kohhran hi a ngui ang le? Ngui tur a ni lo. Kohhran hi chau tur a ni lo. Kohhran hi a nung tlat tur a ni. A chhan chu a neitu hi lei leh van siamtu Pathian a ni. Kohhran hi an chaw khawn tur a ni lo. Amen. Kohhran hian Thlarau Thianghlim a tlachham tur a ni lo. Kohhran hian Thlarau Thianghlim a tlachham a nih chuan Bill Gates a tu leh fa ten chawn khawn nen chuan Pastor Masina chuan a lo tehkhin a ni. A inhmeh khawp mai teh rawh. Kohhran hian Thlarau Thianghlim hi a tlachham tur a ni lo a, Kohhran hian Thlarau Thianghlim mei hi a mit tur a ni lo. Thlarau nung takin Kohhran hi a awm tur a ni. Chumi a nih loh chuan Kohhran neitu hnenah hian Kohhran a phur theihna tur leh a nunna tur hi a fate hian kan dil loh vang emaw, a thil tih theih zia kan hriat loh vang emaw, kan thinlung zawng zawng kan pek phal loh vang emaw, keimahni kan inhmangaih lutuk vang emaw a ni ngei dawn a ni. Kohhran hian Thlarau Thianghlim a tlachham tur a ni lo. Lei leh van siamtu Pathian ta a ni. Isuan Matthai bung 18, bung 60 chang 18 ah khan he lungpui chunga ka kohhran ka rem chho anga i sawi zawm teng u. Chu chu mitthi khawkulh kawngkhar te chuan an ngam lo ang a ti. Thihna pawh hian kohhran hi ngam tur a ni lo ti tawp mai a ni. Awmzia chu thlarau boral mek te thihna te thlan atang thlarau thihna thlan atanga kai tho tu tur a nih chu kohhran chu. Kan kohhran chutiang ni tur chuan Lalpain vawiinah hian min ko a ni, min duh a ni, min beisei a ni. Kohhran hi mi piangthar lo te pianthar nan channa tur hmun, thlarau nun chau te an lo harh tharna tur hmun, tichaktu tur ti zawng maw? Thlarau nun chau te kai harh leh tu tura Lalpaina a ruat kan ni. Unaute u, khawvel hi A tawp tep tak tak dawng tih hi kei chu ka ring chiang khawp mai. Hun hi liam chak sia mahni pawh kan nupa titi a kan sawi a, hei lal thar kan nei a, thil tam tak a danglam a, mahni Congress meeting thusawi naah khan this is just the beginning a tih kho a, a bul ka tan chauh a ni a la ti a ni. Kum li thil tam tak kan la hmachhawn dawn a, A tha zawngin nge rawn her chhuah dawn tha lo zawngah kan hre lo. Kum li ka ngaihtuah tuna. Kan sorkar kal mek term a rawn zawh hunah chuan kum 60 ka tling tep dawn tih kha ka ingaihtuah a nih chu. Eh, tun hma kha chuan kum 60 khan retirement an pe kha nia maw? 60 kan chuang chho a, 70 kan hma bak a ni leh tawh mai. Ah, chung hun thleng chu khawvel hi tha ngem. Mihring dam chen pangai kan dam a nih chuan hun hunung chu ka lut ngei ang tih hi ka inring khawp mai a Lalpa zarah hian. Chutiang beiseina chu ka nei a. Unauteu, Kohhran hi Lalpaina min din ang tak hian mi mal leh thlarau mi Kohhran nun hi Kohhran hi a nun hi a hun lutuk tawh a ni tunah hian. Chuti ni lo maw? Kan tisa mamawh kan ngaihtuah tho tur a nih laiin rawngbawlna hlamchhia, kohhran hmasawnna tur hlamchhia, khawvel thil ringawta kan inham buai chuan kan tisual chiang dawn a ni. Thlarau Thianghlim a mit tur a ni lo a, Thlarau Thianghlim tel lo chuan kohhran a kal thei lo, Thlarau Thianghlim tel lo chuan ringtu nun a kal thei lo. Zawng leh Zakaria bungli char ruah khan Pathianin chakna ni lovin Engtin a tih kha? Thil tih theihna ni hek lovin ka thlarau zawkin le Kohhran kan mamawh ber chu Thlarau Thianghlim hi a ni. Mimale kan mamawh ber chu Thlarau Thianghlim hi a ni. Zawlei Jeremia in thinlung i bum hmang ber che lai let der a ni tun nge hrethiam thei ang a ti a. Mihring i Thlarau Thianghlim min thuam loh chuan maw kan ngaihtuahna te kan tawngkam chhuak te hi a van tha lo em. Aw mi chanchin tha lo zawnga sawi duhna te, iksikna te, elrelna te, hmasialna te, duhamna te, thikna te kha kha kan pianpui kha a nia maw? Thlarau in min thuam loh chuan kha kha kan nih dan tur chu a ni mai. Ziaktu pakhat John Bevere an tih chuan Thlarau Thianghlim tel lo chuan Kristian a awm thei lo. Thlarau Thianghlim tel lo chuan Kristianna chu a ro a, khawvel thil tisa thil mai a ni. Thlarau Thianghlim tel lo chuan kan thil tih tinreng hi a hul em em mai a, a hahthlak bawk a, thil nin awmah chang a ni ti. Pathian rawng bawl te hi duh nau teu Thlarau Thianghlim a tel lo chuan maw thil nin awmah kal thei a ni. Thlarau in min tih nun loh chuan heti hian a sawi zawm a. Thlarau Thianghlim tel lo chuan Pathian nena inpawlna a awm thei lo, without the Holy Spirit there is no fellowship with God. Hei hi i lo en teh u. Remove the Holy Spirit from a church and one of two things will happen. Kohhran atang Thlarau Thianghlim han dah bo chin la, he thil pahnih ah hian pakhat khat chu rawn thleng ngei ngei dawn a ti. Pakhatna chu, chu kohhran chu social club ah lo chang ang. Khawvel thil tisa thila inpawl ho hlimna mai maiah a lo chang ang. A nih loh vek chuan eng nge niang? It will become a religious institution. Sakhuana inpawl ho inpawl ho ni ve mai. Sakhuana inpawl ho kan tih chu Buddhist ah pawh a awm, Hindu ah pawh a awm, Muslim ah, sakhaw hrang hrangah sakhuana avang inpawl hona kha a awm vek a ni. Chu chu Kristian Kohhranah pawh hian Thlarau Thianghlim a awm loh chuan kha kha nih dan tur chu ni mai ti nih chu. A van dik em tiro, a van dik em. Thlarau Thianghlim a tel loh chuan hlimna a awm lo a, Isua Krista a thlamuanna pawh muanna pawh kan nei tak tak lo a ti. Thlarau Thianghlim chungchang Isua'n min zirtir hi Pathian Lehkhabu Thianghlimah hian Johana bung 14 leh bung 16 ah hian a chiang ber a, helaiin thlarau chanchin kan zir thei a ni. Tlem han sawi ka duh a, Johana bung 14 chang 15 atang 18 ah Isua'n ti hian a sawi a, Nangni mi hmangaih chuan ka thupek te in zawm ang. Tin Pa ka dil anga ani chuan thlamuantu dang a peng che u. Chatuana in hnena awm turin Chu chu thlarau dik tak a ni. Khawvelin chu mi chu an nei thei lo, amah an hmuh loh a, an hriat hek lo vangin. Nangnin a ni chu in hria e, in hnenah a awm reng si a, nangmahni ah chuan a awm dawn a ni. Fahrain ka kalsan lo ang che u, in hnenah ka lo kal leh ang. Helaiah hian Lal Isuain chang 16 a sawi hi tawi te i lo zir ang u. Pa ka dil anga ani chuan thlamuantu dang a pe ang che u tih hi Thlarau Thianghlim hi Isuain thlamuantu dang a lo ti a. Hei Bible ziah nan hian tawng chi thum Pathian a lo hmang a, Greek tawng leh Hebrai tawng leh Aramaic tawng Pathian a lo hmang a. Hei hi. Engtin nge niang Bible ziaktute lah Greek mi awm hek lo maw? Hebrai mi an ni hlawm a, Greek tawngin an ziak a thuthlung thar. Pathianin thlan chhan a neih an ring a, mithiamte chuan. A chan chu Hebrai leh Greek tawngah hian tawng danga awm ve lo, tawngkam pakhat, keini ina tawngkam khat chauh kan nei hi tawngkam pahnih pathum an nei a, hei kan hriat ang hmangaihna tih te pawh tawngkam tam tak an lo nei ta. Khang kha Mizo tawng chuan hrilhfiah kha a tul ta vek mai a ni che. Helaia Isua ina thlamuantu dang a tih lai tak pawh hi dang a tih hi Greek tawngah tawngkam chi hnih an lo nei a, allos tih leh heteros a lo nia. Chu chu a tum a inang lo a ni. Thlarau Thianghlim hi thlamuantu tiin Isuain min hrilhsak a, sawipuitu tih te, tanpuitu tih te leh thei a ni, advocate. Tichuan helper a ni bawk a, comforter a ni bawk a ni. Chu chu Thlarau Thianghlim nihna a nia. Helaiah hianin thlamuantu dang tia Isua ina tawngkam a lo sawi Johanan a lo ziah ah hian a dang ni bawk si, mahse thil inang reng, English chuan another of the same kind a ni. Thlamuantu dang Isuain thlamuantu dang Pa in a ti a rawn tir dawn a tia, chumi awmzia chu amah ang tho, mahse amah ni si lo kha a kawk a ni. Chu chu another of a different kind a awm a, a dang ni bawk in ang lo sawina Greek ah an nei a, mahse a dang ni tho sia Amah ang tho a kha, a anpui a kha Greek tawngah chuan a awm a. Chu chu Thlarau Thianghlim sawi nan lo hmang a. Chumi awmzia chu Thlarau Thianghlim hi Pathian dik tak a ni a, Isua ang tho a nih chu, a aiawhtu Pathian a nihna kha helaiah hian chiang takin kan hmu a nih chu. Lal Isua Krista sawi nan Johana lehkhathawn pakhatna bung hnih chang khatah khan Pa hnena min sawisaktu mi fel Isua Krista kan nei tia Pa hnena min sawisaktu tih kha Parakletos a lo hmang a maw? Thlamuantu, sawisaktu, lawyer, ukil kan tiang te pawh aniang chu. Khami tawngkam tho kha thlarau thianghlim sawi nan a lo hmang a nih chu. Hetiang hian chu thlarau thianghlim Pathian engkim ti thei chu keimahni min awmpui turin Isuain Pa ka dil anga anih chuan a rawn tir dawn, a rawn pe dawn cheu ni min ti a nih chu. Chu chu unaute u kan mamawh ber a ni. Kan mamawh ber a ni. Ka mamawh ber a ni Thlarau Thianghlim chu. Thlarau Thianghlim aia mamawh thil dang engmah ka nei lo. Thlarau Thianghlim aia mamawh thil dang engmah ringtu i nih ang khan i nei lo. Pathian Kohhran hian Thlarau Thianghlim aia mamawh engmah kan nei lo. Amen. In va han amen tlem tak em. Kan amen dup dup teu a. Pathian chibai kan buk nan hian hei thil tam tak kan mamawh a, Lalpan min pe zel a. Tunah pawh church board in a rel tawh hmanrua lam te kan la in lei belh chho dawn a. Mahse a pawimawh ber chu Thlarau Thianghlim a ni tho tho. Kan hmanrua te engti khawpin thain kan biakinn te engti khawpin ropui mahse Thlarau Thianghlim a awm lo chuan Kohhran nung chuang lo, a nung thei lo. Kan mamawh ber chu Thlarau Thianghlim a ni tlat mai. Enteu chatuan nghah fak phek za sarih 50 pasarih khan zawl nei thian a sawi a, a mite chawimawina chawimawia an awm theih nana Pathian hnen atanga thil pek a zawng a hlu ber Isuain a dilsak chu Thlarau Thianghlim a ni. A van ropui em? Engte hi Amen loh theih lo a ni tirh u. A ropui lutuk. Chawisana kan awm theih nan Pathianin thil pek min pek theih zawng zawng a hlu ber, Isuana min dilsak theih zawng zawng a hlu ber chu Thlarau Thianghlim a nih chu. Isuan chu Thlarau Thianghlim chu min ngaih pawimawh sak em em mai a. Keini teh hian engtiang takin nge kan ngaih pawimawh le Thlarau Thianghlim hi? Unauteu he Thlarau ka mamawh zia hi ka inhre chiang em em mai ni Thlarau Thianghlim tel lo chuan Isuain keimah loin engmah in ti thei lo min ti. Keimah loin engmah min ti thei lo in ti thei lo. Isua lovin Thlarau Thianghlim Isua aiawhtu Thlarau Thianghlim tel loin engmah kan ti thei lo. Kohhran hi engmah a ni lo Thlarau a tel loh chuan. Chumi ngai chuan i rum ang u. I tap ang u. Sam ziaktu khan ka lukham te hi ka mittuin a bual huh vek a ni a ti maw. Aw, a van mawi em khang tawngtai hla te kha. Zanah a mutna khumah te Lalpa a pawl a, sap ziaktu chu a mittui lo sur chuan lukham zawng zawng chiah huh vek khawpin Lalpa a au a ni. Aw, kan thlarau nun a nih dan tur ang tak a ni lo te, kohhran pawh nih dan tur ang tak a ni lo te, engtiang ang tak hian nge kan vei le tih hi vawiinah hian a tharin i ngaihtuah ang u miang. Khawvelah kan awm a, kan mamawh Lalpan a hria. Mahse kan sawi fo ang khan kan mamawh ber chu amah a ni. Amah kan mamawh ber, amah kan neih chuan thil dang chu min pui dawn. Mang angin Lalpan kan awm a phal dawn lo. Zona bung 60 chang sarih khan a mak lutuk Isua sawi hi nimahsela thu dik tak ka hrilh ang che u. Ka kal in tan a tha. Engetinge Isuan a kalsan chu? A zirtirte kalsan dawn khan, Ka kalsan cheu in tan a tha e a ti. Engvang nge ni le? Ka kal loh chuan thlamuantu chu in hnenah a lo kal dawn si lo. Maw? Ka kal erawh chuan in hnenah ka rawn tir ang. A awmzia chu, Isua khan amah ina zirtirte Pathian fate awmpui ai khan Thlarau Thianghlim min awmpui khan min duhsak zawk tihna a nih chu. Chuti khawp chuan Isua'n a ngai pawimawh a ni. Isua chu tisa awm a nih avang khan hmun tinah a awm thei lo a, Thlarau Pathian, Thlarau Thianghlim Pathian erawh chu hmun tinah a awm theih avang khan chu chu ringtute tan a tha zawk e, Lalpan a ti a. Ka kal thuai thuai, vana ka lawn san thuai cheu a tha. Ka kal hma loh chuan Thlarau Thianghlim thlamuantu lo thleng dawn si lo a. Ka kalsan ang cheu nga, Thlarau chu in dawng dawn a ni, a ti. Chutiang taka Lalpa nen min duhsak chu aw kan mamawh ber a ni lawm ni? Pastor Si Saikhuma hla kan sak kha Lalpa kei zawng mi rethei tak ka nia, lei hosak leh ropuina ka dil lo che. Chu aia hlu ka chhandamtu Lal Isua ka neih chuan thinlungin ka lungawi ang a ti a. Chang hnihna khan Lalpa kei zawng i rawngbawltu ka nia, i kraws bulah thlarau tam tak hruai ka duh. Thisen hlua i tlan mi tam tak te chhandam ang ni lo ang tih ka hlau em e. Kan sak ho khan min vel tap ve thin a ni. Nimin piah khan Pi Huti message ka va thawn a, hemi hla hi i pa hian engtin nge phuah a ziak ka chhiar tawh ka lo record lo a, note ka lo nei lo a, min hrilh teh ka ti a. Message min rawn thawn a, thui tak min rawn thawn a, chung zinga mi tlem han sawi chhawng ila, upa lam chuan in hre vek tawh a, keini tlai khaw hnu kan hriat ve mai a nia. He lai hi Suangpuilawnah Daniel Paul Evangelist Saizika, Pu Saizika, a hnua Pastor Saizika lo ni ta, tunah chuan a pension leh tawh a, Daniel a pension tawh a, Daniel Paul rawngbawltu nih lai khawn Suangpuilawnah rawngbawlin a awm a, chu chu conference hruaitu ten A va pui tur leh va kan turin Pastor Saikhuma chu an tir a ni awm e. A va thlen chuan Evangelist Pu Zika chuan thil a lo tla cham hle mai a, a lo neia chu buhfai no hnih, an ṭam tel khat kau ro deuh leh chi tlem te chu zawng chu nei. Pawisa pakhat mah a nei tawh lo a ti. Kha kha chhum anga zo mai dawn, vawi khat ei chiah a nei. Engtin nge i awm zel, awm zel i tum a? tiin Pastor Saikhum chuan a zawt a. Pu Zika chuan, Ral lehlamah sawn kawng lai inhlawhna tur a awm a, ka inhlawh fa thin a tichuan zanah effort chu ka chhunzawm thin. A ei chauh kha chhun a inhlawh a, tikhanin hlawhkham pawh dawng lo nih chu maw? Zanah effort a buatsaih thin a. Baptisma chang duh mai mi 30 rual khan awm avang khan thei tawp chhuak khan a bei a ni ti. Chutianga tlachham em em maia a awm a va hmuh khan he hla hi Lalpan a rawn pe ta a nih chu. Kan pahnihin kan sa duhna a ti. A thunawnah khan Thlarau Thianghlim min chantir la, van hosakna min pe la, lei ropuina aia hlu zawk Lalpa nakin min peng che. Thlarau Thianghlim hi lei ropuina aiin a hlu zawk a, chumi ngai chuan hla Lalpan a lo pe a ni. Chhengte hi Thlarau lam hla a van ni chiang em tiro. Thil nuihzat thlak deuh mai chu ka sawi tawh a. Tun tuma Australia kan zinna pawh ka va sawi zauh zauh a. He hla hi ka duh em em mai a, Seven Day kan nih hlim tel khan a la hre lo pahnih khat in awm tak hian sawi nawn ka duh a. Falam ah kan awm a, mikhual kan nei a, Kohhran dang rawngbawltu a nia. Kan nu te lam atang hian kan unau hnai tak a ni. Ani pawh kha pastor a nih avang khan he hla hi maw ka duh lutuk a, a ti. Ka duh lutuk Lalpa kei zawng i rawngbawltu ka ni. I cross bulah thlarau tam tak hruai ka duh. Thisen hluai tlansa mi tam tak te chhandam an ni lo ang tih ka hlau em. Ka duh teh reng nen a thunawn hi ka haw tlat mai ti a nih chu kan mikhual chuan. Engvang chuan nge ka tia thlarau thianghlim min chan tir la ti. A thlarau chan loh thlak em mai thlarau chang tawh ten hetiang sak sak te chu a ti a nih chu maw. Thlarau thianghlim kan chang tawh a min chan tir la tih kha chu chang lo hla lawm a ti a ni. A chhan dan tur pawh ka thiam vak lo mahse seven day tan khan ka tang a ka hnial ve hrep mai a. Mahse Pastor Saikhuma hian a lo va han hmu chiang em tih hi ka hrethiam tawlh tawlh a ni. Thlarau thianghlim hi nitin kan chan a lo ngai. Ka chhandamna bo thei lo tih thu chah thu ang chi te hi chu a ram huai ṭalh ṭalh khawp mai maw unau teu. Pathian ṭang chhuak hi ni lo. Thlarau Thianghlim hi nitin kan chan a ngai a. Nimina Thlarau ka Thianghlim ka chan kha vawiinah a rin theih loh. Heng te hi thuriltu lar tak Pastor D.L. Moody te khan an lo va hre chiang em. Mi tam tak chuan vawi khat Thlarau Thianghlim an chan tawh avangin chang kumkhua in ngai thin. Aw ka thian, bel mawng pawp kan ni a, kan kha theihna tur chuan tui hna thlarau tuikhur hnuaiah kan awm reng a tul ni lo ti a ni. An lo hre chiang lutuk thlarau thianghlim hruai awm te chuan maw thlarau thianghlim kha ni tin a thar a chan zel a ngai ni tih kha an chiang em em mai ni. Zawlnei te pawhin, zawlnei, kan zawlnei pawhin thil tih theihna la nei ang tih lehkhabu ah khan a lo sawi phek 70 pangana. Krista kan thlir reng ang a, chumi zarah chuan tih danglamin kan awm ang. Ani chu tuikhur hawn sa, tui hna kang ve ngai lo, kan innawn reng theih leh tui thar lam kan hmuhna nih angin amah hnen lam i pan ang u a lo ti a ni. Isua i tui hna kang ve thei lo. Kan thlir reng tur chu a ni e tiin min lo fui a ni. Umm. Kan thu a tawp lam kal ta ila. Ka tum aiin ka sawi rei a, min ngaithiam ro. Nizanah miten tawp tawh se an tih a pawh la sawi zel that loh zia kan ngaithla tawp tawh se lo ti tawh em aw tunah khan ka hre lo a in lo ti tawh mai thei a rei tawh mak e aw tawp tawh se lo ti mai thei a mahse hei ka sawi loh chuan kan thupui kan thelh dawn a kan thupuiah khan thlarau thianghlim timit su ti a nia Thlarau Thianghlim tih mit dan leh tih mit loh dan kan sawi loh chuan a fuh dawn lo. Chuvang chuanin umm kan kal phawt ang a tawp na aw kan thu hlawm hnuhnung berah Thlarau Thianghlim kan tih mitna chhan chu pakhatna chuan sualna vang a ni a. Efesi bung khat chang 13 leh 14 ah khan Hmun takin ngaithla u. Amah ah chuan nangni pawh thu tak thu. In chhandamna chanchin tha chu in ngaihthlak a, rin pawh in rin hnu in. Amah ah chuan Thlarau Thianghlim tiam chuan chhinchhia in awm kha. Chu chu Pathian ropui zia fak nan ama ta ngei tlan chhuahna turin kan ro lohna tura zakham nan he Mizo tawng leh sawifiah ngai lo tur a ngai ang. Hnam dang unau te nen kan sawi chuan helai zakhamna tih hi kan han hrilhfiah thin a tha em em mai Mizo tawnga zakhamna tih hi a fiah lutuk a. Thlarau Thianghlim hi Ngawi theuh a hlut dan tur zia chu maw? Van atangin Pathian min rawn thlir ta. Hei kan zirlai te pawh Daniel te chuan hre kalh mai a. Thlarau Thianghlim nei te chu Lalpa in hei ka fapa a ni, hei ka fanu a ni tih kha min chhinchhiah a nih chu. Chu chu Lal Isua Krista lo kal leh hunah vana a lak tur te kan nih chhinchhiahna a nih chu, min lo hual lawkna a ta kan nih min lo chhinchhiah a nih chu. A van hlu em? Chu Thlarau Thianghlim Pathian min chhinchhiahna chu a mit thei tlat mai. Chuvang chuan vawiin a kan chang thlan Thesawlka thawnkhat bung nga chang 19 khan thlarau chu timit suh u min lo ti a ni tirhkoh Paul hian. Kan timit thin a, mimal nunah thlarau mit thin a, kohhranah thlarau hi a mit fo thin a ni tiro. Chuvang chuan thlarau mit lo timit lo turin tirhkoh min lo fui a ni. Efesi ziakah vek bung li chang 30 ah khan Thlarau Thianghlim chu ti lungngai suh u, tlan a ni atan chuan amah chhinchhian awm kha. Thlarau chu personal being a ni a, personality nei a ni a, mi nung a ni a, chuvangah chuan a lungngai thei Pathian a ni. A mit thei bawk. Chuvang chuan fimkhur taka nung turin tirhkohin min duh a ni. Le, kan sawi kan chhiar tawh thin chhiar nawn leh ka duh a, Thlarau tih mit hi hlauhawm em avangin Thlarau Thianghlim ti mit suh u a ti a, Thlarau Thianghlim ti lungngai suh u ti leh a, ti lungngai lo tura min fuihna hnuai chiah ah a tih lungngaih theih dan a ziak zawm nghal a ni. Ti lungngai su tih bungli chang 30 ah chang 30 pakhat kan chhiar zawm chuan Thlarau Thianghlim tih lungngaih theih dan chu khakna te, thinurna te, tauhna te, anna te, sawichhiatna te zawng zawng chu bansan in awm rawh se. Sualna zawng zawng nen, a van famkim em sualna zawng zawng nen. Sualna zawng zawng nen tih chu Thlarau Thianghlim in sual a ni tih min hriattir apiang kha bansan zel a ngai. Amen. Thlarau Thianghlim in hei chu dik lo, hei chu sual a ni tih kha bansan tura min hrilh kan bansan lo a nih chuan kan thlarau chan chu a mit ngei ngei dawn a ni. Engte nge list a rawn ziak bik a, sualna zawng zawng nen kha khaikhawm vek a, khakna, thinurna, tauhna, anna, sawichhiatna hengte hi Kristian te zingah hian hmuhin a awm fo thin. True. Khakna te kan hmu thin a. Thinurna te, tihtauhna te, anna te, insawichhiatna te, heng reng reng hi Thlarau Thianghlim kan chan mek timittu tur Setana hmanrua a nih avangin kan fimkhur a ngai em em mai a ni. Hei kan chhiar tawh thin chhiar nawn leh ngai kan thupui a nih tlat avangin enkawltute tana thurawn phek 150 ah khan miin a ngaihdan leh remruatna an pawmpui lo vanga tih tauh ching thin mi thinlungah chuan Thlarau Thianghlim a cheng thei lo. Chutiang mite hmui atang chuan chu khatiang a tih tauh ching a ngaihdan min an tawmpui lo vanga tih tauh ching nih chuan khatiang te chung mite hmui atang chuan enge lo chhuak dawn? Thlarau tilungngaitu sawiselna aw a lo chhuak a. Pathian nungchang aia Satan nungchang a lo lang ta thin. Dik lutuk. Khatiang mi rel chhiat a sawi chhiatna kha Satan-an mi zia a ni. Pathian atang chhuak a ni lo a ti. Tichuan, hetiang hian thil tih theihna la nei ang tih October ni 19 ah khan a ziak a. Thlarau sur tirna turin thutak hmangaihtu zawng zawng te chu an tawngtai theuh tur a ni. A hnathawhna hei hi unauteu thu hlawm hnih han then tai la. Ka thinlung a tlana khawp mai lai zawl nei fuihna hi. Mimala thlar kohhrana thlarau thianghlim lo sur theihna turin thutak hmangaihtu zawng zawng te chu keimahni kan ni lawm ni. Thutak hmangaihtu kan ni e. Thutak hmangaihtu zawng zawng te chu thlarau thianghlim a lo sur theih nan an tawngtai tur a ni. Kohhran hi kan tawngtai tur a ni tia kan sawi chuan a tawkin ka hria. Tawngtai thlarau thianghlim dila tawngtai mimala tawngtaina leh tawngtai ho na aia ngaih pawimawh i nei lul suh ang u tiin vawiin ah hian kan insawm duh a ni e. Unaute u, chu ai mamawh engmah kan nei lo. Chumi kan neih chuan thil dang chu a fel vek dawn ti hian a sawi zawm a, a hnathawhna tur dal thei kan kuta awm chin na nana chu kan dah bo vek tur a ni. Kohhran member te zinga khakna leh inkalhna an vawn chhung chuan thlarau a sur thei ngai dawn lo. Unauteu, Kohhrana thlarau thianghlim surna tur daltu kan ni thei theuh. Kohhranah hian inngeih lohna, inpumkhatna tichhe tur ang chi a kan awm a nih chuan thlarau daltu kan ni dawn tihna a ni. Pathian pawi kan sawi ang. Chutiang kan nih loh nan Lalpan mal min sawm rawh se. Itsikna, thikna, sual tura ngaihna leh sawichhiatna te hi Setana atanga chhuak a ni a, thlarau thianghlim lo chet nan an dal a ni a ti tawp mai. Heti hian a sawi zawm a, he khawvelah hian Pathianin a kohhran tluk a ngaihhlut a nei lo tih kha a sawi tawh a, a chhun zawngah chuan a rawngbawlna thil titute huhang hliam tura tih tluka Pathian pawisawina a awm lo. Sawiselna leh tibeidawng tura Setana hnathawh tanpuitu zawng zawng te chu insawifel turin Lalpan a la ko dawn a ni. Thuma hruai khan kan sawi tawh kha Pastor Sangtel kum tin America hian an bang a ni. Bana chhan hrang hrang a awm ang a. Thenkhat chu rel chhiat, sawi chhiat an tawrh zawh lo vang te pawh a ni tel ang. A awm thei ang. Stress lutuk avangin pastor te banna tam ber nia an sawi chu stress a ni. Helaiah hian hei helaia tual chhung rawng kan bawlna hi kan tan chauh ni lo miten malsawmna an lo dawng ve thin a. Vawiin kan thusawi pawh i Lalpan rem a tih chuan YouTube ah te kan media team in an dah turah beisei ila. Chuvang keimahni chauh ni lo midangin la ngaithla tur te khaw hrang hrang an la awm ka rin leh ka beisei avangin helai thu hi kan han chhiar a, kan tan a pawimawh ang bawk mi tan a pawimawh. Heng hi rawngbawltu pastor tan chuan sawi nuam pawh a ni lo. Mahse sawi tawh ang khaw hrang hrangah u leh naute kan nei a, a rawngbawlna thil titute, rawngbawltute huhang hliam tura tih tluka Pathian pawisawina a awm lo. Pastor te hi puih ngai kan nia, tawngtai pui ngai kan nia, mihring ve tho kan nia, engmah lo inang khat vek kan nia vangin kan tlin lo leh tlaksamna te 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 hi khaw dang danga u leh nau te pawh online tang min lo thlir tu te pawh kan rawngbawltu te pastor leh puibawmtu kohhran hruaitu te he rawngbawl hna thawktu reng reng te an rawngbawlna ti thuan awp tura lo chet chu Lalpa lawm zawng a ni thei lo. Kan support in kan tanpui anga, kan tawngtai pui anga, chu chu an mamawh a ni. Pahnihna chuan kan thlarau a mit fo na chhan chu rawng kan bawl loh vang a ni. Hei hi kan sawi fo tawh a, Mathai bung 28 chang 19 leh 20 ah khan, Chutichuan kal ula hnam tina mite zirtir a siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim ah chuan baptis ula, thu ka pek zawng zawng chu pawm turin zirtir u, kei kum khua in khawvel tawp thleng pawn in hnenah ka awm zel ang, a ti a. He rawngbawlna ah hian Isua'n min thlahthlam dawn lo. Khawvel tawp thleng min awmpui turin a intiam tawh a, Lal Isua hming fakin awm rawh se. Mahse he thuchah hi unauteu kan ti lo, kan tih tur kan ti lo, kan tih tur tlukin kan ti lo ti zawk maw? Theih tawp chuan kan ti ve e. Mahse hei bak hi Lalpan min beisei ni. Tihian chatuan nghahfak ah a sawi a, ka chhiar leh dawn. Ka chhiar fo a, khawtin ah ka chhiar hei hi. Engvang nge? A pawimawh lutuk. Chatuan nghahfak phek zakua, 24, chhun hnu hnung berah hian rinawm taka Lalpa thupek zawmna hi chu chu enge? Tuna Mathai bung 28 chang 19 20 comment na a ni, zawlnei a hrilhfiahna a ni. Chatuan nghahfak an chhiar chuan he Bible chang hi hemi hma chiah hian a dah a. Rinawm taka Lalpa thupek zawmna hi Kohhran nun innghahna a ni. Chu Kal hnam tin mite zirtir a siam la tih rawngbawl Kohhran nun innghahna a ni. Pawimawh lutuk. Kohhran kan hmangaih chuan kha kha kan ngaihthah thei lo. Chu mi ngaihthahna chuan thlarau lama chak lohna leh awmrawkna a thleng tir ngei ngei dawn. Midangte tana rawngbawlna kal reng awm lohnaah chuan hmangaihna lo dai a rinna a lo chawi thin. Kha kha ni mai. Ka tan chauh ka nun chuan mite tan ka nun lo, rawngbawlna atan ka hun ka sel lo a, ka tan chauh nun ka hman chuan ka thlarau nun chuan ngai a aw dawn lo. Ringtu nun hi ngai aw awm thei lo. Hmalam kan pan loh chuan kan hnung tawlh chiang lutuk. Chuvang chuan keimahni mal nun pawh kan thlarau nun pawh a chauh lo a, kan thlarau chan te mit lohna turin rawng kan bawl a ngai a ni tih kha ni tawp phawt mai rawh se. Rawng bawl dan chu sawi a ngai lo, kan hriat tlan a ni tiro. A tawp berah kan thlarau a mit lohna tur chuan Isua Kan nghen reng a ngai a, a hnenah kan awm a ngai, kan pawl a ngai a, Isua bulah kan awm reng a ngai a. A mit fo na chu Isua kan thlahthlam thin. Isua kan theihnghilh palh thin ni tiro. A pawimawh em em mai a. Chumi hma lawkin helai Bible chang hian chhiar ka duh a, ka pawi thumna kan sawi hma lawkin Sabbath School zirlai kan zir khan lei buh chi teh khin thu kha Isuan a sawi a. Khalaiah khan a eng ber hi nge tam ber ang? Ringtu tam tak hi chu hnim hling nei a tla kha kan tam ber mai thei a. To ve nge? Mahse khawvel lungkhamna in a chim bo leh tak te. Isuan Mathai a Luka bung 21 chang 34 ah khan amaherawh chu fimkhur ro chuti lo chuan ei puar lutuk nen zu ruih nen dam chhung khawsak ngaihtuah nen in rilru a khat lutuk hlauh anga chumi ni chuan tang thang awk angin thawk leh khatan Inchungah a lo thleng phut ang tih a nih chu. Aw, Mathai bung ruk chang 24 ah khan tuman hotu pahnih rawng an bawl kawp thei lo. Pakhat huain pakhat an duh ang, a nih lo leh pakhat tanin pakhat an hmusit ang. Pathian leh sum rawng In bawl kawp thei lo. Pathian leh sum rawng in bawl kawp thei lo, Lal Isuan a ti a. Chuvangin unaute u, hei America ram ropuia kan awm a, land of opportunity kan ti a, hamthatna tinreng Lalpan he leilung he ram hi mal a sawm a. Chutih lai chuan hei hi kan in enfiahna lo ni leh sela. Kan chhungkaw dinhmun, kan mimal dinhmunah hma kan sawn chhoh zel lai hian kan thlarau nun erawh chu hniam hrat hrat ang tih hi hlauhawm em em mai a ni. Tisa nunah pawh Lalpan mal min sawm a, kan chhungkaw dinhmun te pawh lo nghelnghet chho zel rualin kan thlarau nun pawh lo nghet chho zel dawn lawm ni. Kan thang chho zel tur ni dawn lawm ni. In balance ta kan than lova, khawvel thilah sum leh pai kan bank account ah sum a lo thang tual tual. Bungrua kan nei tam tawlh tawlh khawvela kan muk tawlh tawlh thlarau erawh kan tlak hniam zel chuan a pawi dawn lutuk a ni. A tlai hma hian kan in enfiah a van tul em tirh u, a van tul em. Kan thlarau kan tihmi na chan chu Isua kan thlah thin a. Marka bungkhat chang 35 khan Isua Zing khawvar hma daihin a tho a, ṭawngṭai turin thlaler hmunah a kal a ni tih min hrilh a. Luka bunga chang sawmparukah ani chu thlarerah te a kal hrang a, helaiah hian a ṭawngṭai ṭhin a, a mawi lutuk. Lalpa nun hi kan entawn tur ni dawn lo mi. Luka bungkua chang 23ah khan tu pawh mizui duh chuan mahni hreawm pawisa lovin kan sawi zawm thei em? Engtin maw? Tu pawhin mi zui duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin tih hi pawimawh lutuk, nitin hi ni. Nitin a cross puin mi zui rawh se. Cross awmzia hi sawifiah ngai lo turah ngai ila. Kam khata ka sawifiah thiam dan chuan mahni inphat tihna a ni. Mahni aia Isua ngaih pawimawh kha cross put a ni mai. Ka hlawkna tur pawh Isua vanga chan, ka nawmna tur pawh Isua vanga chan kha kan cross a ni mai a ni. Chu chu nitin kan thlan a ngai. Kha ka Isua kha nitin ka thlan loh chuan ka chau dawn chiang, ka mit dawn chiang ka thlarau chan chu. Chumi a nih loh nan Isua Krista hi nitin kan pawl a ngai a nih chu, unaute u. Heng thuchah ka sawi te ka inhlanna angin Kan za tan a sawitu leh a ngaithlatute Lalpan ang khat a mal min sawm ngei ka ring a ni. Tawp kharna atan Krista panna kai lo zawl nei te hian min fuih a, phek 50 pahnihna khan nitin Isua Krista hnenah inhlan thin la tiin zawl neiin min lo fuih a ni. Chutiang chuan nitin Lalpa hnenah a tharin kan inhlan anga Isua kan chelh reng dawn nia. Hei dawn hi tawp tep tawh a, a hnehtu tur puan lawk a ni tawh a, Isuan a hneh dawn a. Thubuan bung sarih chang 14 ah. Beramno chu hotute hotu leh lalte lal nih avangin anni chu a hneh ang a. Tin a hnehna awm kohte thlan te rinawm te pawhin an hneh bawk ang a ti. Hei indona hi a hnehtu tur lamah tangin Isua nitin cross puin Isua i zui ang u. Chutiang kan tih chuan kan thlarau chan a mit lo ang a, Kohhran hi a lo nung em em ang a, Lalpa a lo kal ang a, vanah min hruai dawn a ni. A thuchah Lalpan malsawm rawh se. Amen.